motora ram huain lar bai Elijah Jevan he thil thenna hi chu kumsom don na eliam ta ome kau pasal hi driver ania thingtlang khote tak taka jin kwal thina zan kha chu a holama amain handyman ne lovin trakaron khal honga aizola ron lu mai na motor chunga sira chuan khatwek khopa thau lian hi voile khata aron thuthut maya arim chle ni na soya amit sirena muwa enchiang torin hoipo hoi phengam to lova athawa mana ahlau khopani ome chakdawin motor chu khala inlo omma saber zona dinga achuk thlanga la chuin chu avakik dot dot mai ma sen mutui vi waniang an har theilowa alet leya tingena chu omchuang heklowi lau chung chuna motor chu aba enle de ka ma se ram huai chu lo om to lova chu tang chuan motor driver atangena bang ta dai maya athok chhun zom du to lovani chumi jana thila thlenlai chuan a hlau hle niang mutpong mu hil thelo tin ka u po chuna soya kanzo chiam poina soi thadu to tat silo kimchang takin aron taran tur po om do pha ta ni he tunwa po hen kanzot le thina a soinun ngam to mi alawani chu a hove tak takani noi de hina soi thina thutang hi a soi kai le de zela driver ho hian antong thei big ni te hian ka hre thina ni trum khat chu aizola mithi ruang ron phur phei truck chu khopa khata chol luka akal le tangal thuaya thui ve fen tlan nuwa chuan motor body chu anron chum ta dot mai an tre teng tung maya chu ele driver le mithi chung te chuan an hlau ta khop maya an tlan chak tial mai nekina chunai zolan ron thlenga an handing ta chule ruang phuna hnunglama motor body tang chuan vai pakhathi ron zuang thanat maya atlan chewang mai ni khawai pa kha khopa khatan chol zok chung khan rukin motor hnunglama aron lona ninge yang chutini chuan mithin phurna alon chowe rok tina niya konglaka mithi phurani ti ashele tanga ahlalu tukin motor chu ding ro tin ahnunglama tang chuan aron chum dot dot ninge tur ani antialom thlashang onge thlarawo bai ndk zarzoliana kanno panlai chuan kanpi le puten ram huale thlashang thon thu te min hril thina kanlo ngai thaliam mai thina ram huai hi om tak tak nge tak tak lo po kan hrelovin kan pong po hlo ve tok maya chutiang bokin keipo ka thanlen na ram huai te chu thon thu mai an nia anom tak tak po karing lawa man lai thon thu hlan chong nam laka ka ngai thina thlashang om hi karing ngai lo reng bok February ni sari sangni pasari jana khan muhil thelovin kalet mai jingdar ni anoria kala muhil thei chuanglom dar thumlo rik chuan kamuhil ve thei to mana tia tu ai ka samlai chuan hlata ka tang hian rimak danglam tak auri roi ka hria atira chuan football fan chho in khelen an awi moh ka ti ni mase kanin zonaron thlen meu chuan thlapang auri roi ang mai hi niya motor kalangin kanin chu aron pela arele tani second somni nu vela chuan ai ring le zolin anron aw ruaya ka hlalu tuk chu chet po ka cheto lova ka khor hlok to mai ni avoi thumna tan darkar chan ve nu vela anron aw ri phele ruaya kan apartment kod vela hina to pa chumi nu a chuan kan tu ver hi ron ri dot maya ka chung ten ron hara tu ver te kan chek vela lirang ngani yang nge nia ibeng cheri mai ni yang min ti saka an muhil le tamai ani dar saria na thok torin ka chuaka corridor a chuan kan thenam nu post box alo check me ka tukin jinga out thom khan ati harve chewe mi lo tia min ti har thu ka hrilve maya kan thenam nu hi nupim khur takani wangin ka betha peilowa thil soi warchi ani ve bokani February ni sompali Valentine's Day ni ngeya khan rose pardon penge in be sein chundar sompani vela kana thokka howa anlomna building ka thlen chuan kan building kota chon mi chu anoding chu ka mu chuan kamanga angkhop mai police car tele fireman ho truck te loading noi mai boxia
katlan phe thilom je police ho chomilo sila kanin chung pitarama cho om chu thin apartment anlo hmu lo ni enge thi chan ti po hrial ani ri lowa ma se arin hnel om ti chawan soya hemizinga hian pitar room opposite che om ten kar khatla en hmu to lo wangin police lam chu anlo kawalo ni alorim chheman to hle ni ti thenam hobin an han soi boka chumi kar tluan chuan kan phok le ka tu khat chu kan thenam nu film khurdo kati nu khan miran awa newspaper ron kenga a headline a chuan son arrested for murder te hello chuang ko mai makan ti boxi kanin chung pitar thalak te chulo chuang ki maya ti chi sang sang aleng vela arimak tak tak in bul hnai howin zan an hriat thin thu te chuti lai vel chuan zana kamungai manglowa ka hlau thin khop mai nile thaliama newspaper headline thara ron chuak le ta son confessed to killing mom ti chuan na alon chuak le ta anoi kan han chiar thla February ne sari jana khan kanu poisa kamamo thu ka sila minnui sowa kare ka har chuame chuan a tho thei to lo tin alo in ziak takul mai le February ne sari jan ngei kha kamut thei lo jan kha ni amak ka ti khop mai ka hlang bok si kan then ninom nui chu lo thei lovin ka ba sila ani po chuan ka thil ton hriat ve ngei chu alo hre ve nge ya thinom dang te pon an hriat thuan soi bok min hnem deuh sot mai February ni sari jana khan kanin chung pitar chu ama adu wang reng ni lovin apha pakuta sar thia atharau chuan thlasan mai phalbik lovin than takte tangin thinom khobeng te hriat tham khopin he khobel chuasna hre zelan tirnan aurol topin awnge nianga tharau dang ten anlo puizok niang khauri kha amaklu tuka ka theihil to ngai lowang atakni ya ka thilton bai pb mabu ate kumsom pahni le kalani lai pol sari ka jerkumin kan thenama pitar tong theilo hi dam lowa atunu nen kanin kom thina tu khachu school kal tor ka chuak chi chuan kan thenam pitar em phura kong sira loading chu ka ba muwa chiang takin kanin enve ve nge ni karomol ka theihila wangin ka kir leya kanin hmuna ka thlen chun alo om to lowa tla sikul bang in ka thlen chuan kanuin thinam pitar na zual thumilo hrilani chu makti emin kanu hnena chuan kanin mu dan te koru ka ha pon fen hring pa le bata silipar abun thu te ka soi boka kanu chuan school kal torai chuapel hnu luka khana zuala keni po kan han kala lom anunga dolo chuan a tho cham zela atia zana chuan ka zen nen lekha kan zir do na jinglam da thum vela chandam lo chu thita ni kanu le pa ten kal ngala ka zen nen che chuan kanom ta kanu te an kal liam che tia chuan amaka tam hian sazu chu kabula anron tlan nok maya kamitha pitarin mine alai chu acham reng bok nen ka hlau lu tuk chu ka thlan te chu tla thei hial mai chem kala kongka chu in kallo omem ti ka en kuala ka zen mutuela chu ka soi hara kamu hil ngam lo min puiro ka tia khobar hun chu kan ngak ta reng ringot mai ni thla hi chu alo om nge ani thom danglam bai bili dakit kei hi pawak zau takani lem lowa Mizoram state pon po hi kalapel tamte chiam lo foreign an ti te phe hi chu man atlabunga tang Bangladesh ka hmutowa tin far ko na tang hian Burma ka hmuto bok chu po voi khat ve ve chawani le ngal chuti zong chu kania ro puilo ve tak kani chuti ang khoba mishing taptom chi ni maila he kan zotlang ram nuam pona ka ompe to na mun tlem te jinga pakhat Manipur khopoi Imphal khan thil pakhat makde mai ton hriat ka nei ve man ram peka chu kan soi ve le mai nge ahun tak o hi ka soi chiang thei ta mai lowa sangkha zakwa songko panga khanin ka hria thil hria rengna lama hian ka pachewe khop maya milo hre thiam ani ang chu me te khopuya kanom lai chuan kanin piam maya hian kan thian pa te in concrete building lian ve tok tak fichom thum bial vela oma anin chu chhong ni mizopa chhiara chhong thum ni in alai ta chu
an chung ko le chung ko dang pakhat nen anin lu trawma heti hunlai sangkha zakwa sangko panga hian a chhong chung ber chu an sa zo hlim hlot chawala nia room sang sang te po lu thein an siam fel vek to na in lu lovin anada ruak top hri ni kan thian pa te chung ko hi an rual veng ringa chu ba ka Mizoram lama tangin an chung te ronjin le ompuyan nei ve te oringa wangin an che ve te wa chu wangin anu naw chuan room pakha chu chei bolin riana nan hmang thina an han riak thin chuan thomak tak tak an hra thin tatlat mai chu thom chu an soidana chuan zan mudre no dar som pakhat vela tang hian in chunga chuan tuemo emin an perang mai na ri dup dup mai thina hianin chhong hi zole zau nuam takani wangin thalai rual hoi zana hian kan kal khoma kan ti khoma achang le gitar nen kan zaya chutiang chuan kanin kom khom thina anuam po kan ti hle thina ni ma se omrei theba kan ngai lowa an chan chu anin lu chona step ton tira hian gate bottle thei chi sataranda chumi chu an chuki darin zantin dar som akal nge nge thina chumi ma chuan kan ho nge nge ngai thina chutiang chuni boxi wangin dar som nulam fe mishing thom ni om tak ronom ta thin chu ama kan ti hle maya tunge moniang le tia an han en masak ber tum chuan tum an mutlat lowa chuta tang phei chon makan tina chu zual de dewa hriat chian an tum chhota alo rig ve le a hian arang nan tlan chhota thina ma se tum an mungai lowa tin arik lai taka spy dog an bi thlak point chu thom siam tu chuan aron movek ni om takhina thom chu tom mak zela heti hun la hi thlabial lai nia in chung chu alang chiam ema baka han biruk theina lai tur mun om lo shim shim bok chuta je chuan mishing ni lo thil ti anga in an hlawna satamaya alo rik to chuan ruma chuan bible pom chungin an phi chung zel to mai thina heti lai hian aizol chaltang nammi control puivel thomi mi khwal pakhatan neya ani nen po chuan kan kom thin thowa chutiang vel chu an bo ro kan ilai chuan kan thian pa te unau chu thil poimo anjin bowa chuan mi khwal chu an room chu lo lo lum turin an tia ani chuan riapui turin miron soma heti lai hian an thenam khoweng te hian thom chung chang chu kan hredeu sup sup to kei khati hun lai katlerol thazat zok lai nia mani to ka kei kani inti ve hun lai kha lo ni boka chu thom chu fia ve ka du wangin kan thianan min som na po chu I he lovin ka o ta ngalani ma se du thana ka siam fu lo ber tumani hial o me dar som vela kan muwa khum sanga kan muwa kan ti nial nual nuwa chuan muthil zairel kan tum ta ni kan thiana po chu re zui ta mak maya ke ro chu muthil har satmi kan ya wangin mani chuan kamumeng takar mai le ti chuan dar som pakhat bor chhovel chu ni to ome in chung ringa vak lawari det chu ka hretanta ka beng ka chherang ngei mai atira chuan arigna chu hladeu hlek angina ria aron hnai tiala aring tial bok chuta kamunna chung zon takmaya chuan rita dup mai chu ka hreta ama aram huelam thilani lawa ngai sa to phei chuan mundanga tang ngai angat kha chu lo ni mi lawa han fia te chu ka ha hi ni ringot to mai dik tak chuan ka hlau chhedi to chu ni ti chuan ari chu hla tiala aron hnai le tial thina akwal maya kan mutna aron hnai pheilai vela ka chung zon chia omlai phei chan kalum pup thina ka thlan phim te chu atla bor thei hialani zan rea chu diang thom ngainom lo lutuk mani chau han ngai thla reng mai chu a hre om dan chu aril kher mai le a hla teu lai ari dan ka te khin ber chu in chunga chuan arot sei deuh hlek alor koikul omsela chumi chunga chuan mi chuangin suta sela churotin in chung chuat a ko hu zau ri chu angkati ber maya aron hnai lai tak chuan in chunga chuan suma changan deng duphi angkati ber maya ka thian pa chu voi ni voi thum chu ka kowa min chang mi boxi lo ka voin thin ain lukhu pa chet po chelowa amuhil nget viau nge a hlawa amuhil der po ka hre thiam to love ko po ka ko du to lowa chutinga mani chuwa thil se om ka se pui ruwa tur ngot lai chuan boina dang ka tok le ta
ka zun chu aron chuak tatlat mai le toilet kal tur chuan kan mun room atanga room tang pana kal tang ngai tlat maya chu hu phur na me lovin ka hu phurani ma se ka kalo chuan tukber om chhuna hona an kot cement tual charin to ka kho thlak tir chu ni mai to na chu em chu ka ngam bik si lo ka zun chuak la chuan miron ron na sa to ro pui mai si ato pa zong thile thi tin toilet ba pan chu ka tum ta ni heti hun lai hian current om thalo hle maya hemi jana po hin a om lowa pon la mero thla chu eng thale mai ti chuan thom dim takin ka tho phe ta tham mai dim ten kong khar chu ka hong ri ai re ya kaluda chuakin kan hoi kual vel te phot pon lama thla eng chu ran lut ve phak lowa athim nge mai engma ka mu thei lowa ma se engtin ma chuan toilet chu ka va in tap thleng thei sha ma komota chuan ding kangin ka zung ta ka zun lai chuan kom toilet kong khar ngi mai chu warning po ron pe lo hian na tokin aron in khari thuai mai le a phuta ka han phut na sajia mai chu ka tre chuak lo kha amak ka tile no zo kani thla chu neila ka thlok thui te ang chu khamizan khan thli chu tlem chuna thobe deu tukver le kong khar chem ri le rak thin po ka ba chu ma khan ka hre thowa ma se khatiang khobaring kha chu ma khan lowa ka ba chu lai che khatiang khopana sa roin khar kha chu thilmak top nin ka hria ron khoi tu anumani karing tatlat mai ma se thil mule boina dang em nei lovin kamunna chu ka ba thleng phele ta shama in chung thom po chu da ni bor pela cha re ve ta kalo mu hil ve ta ni khamizana thomna sa omnai le ka boy em lai ka thian pa har thei mi lo kha chu a har du lo luinin ka nga ya ka ngei ro rau ngut mai anu avoi khatna ka diak le to lowa angai po ka ngai ben zui to lowa ni mizoram lama ka ho san nuwa kha chuan are ve to ni ome kha thom kha achan riat lovin aron omringuta achan riat lo bokina top le ta ti na ni chu ram huai thilti bai moya sangha zakwa somthum parukum dai twa kapin apa thilton mak takle nun na hian lo chan phata dan chanchin asoyania tin ser chip kholi pakhatin mingalo nei phatak na chanani boka zirtirem em nei roma se amak ema karon soi ve do na ni e mizote chu kan pile pute tang toin lo nei eizong thin kan nia chumi hun lai po chu mizopa vai ver mep hun te na telawa hun le ni chiar thin tan chuan lo hal hun hani to ni chumi ni kher phe chu du th sam tak torin khuwa chu a tha an mani lo hal ve tur chuan deng nuara kapi pa le a thian no dar nei thangi kapi nu le anau poi thanga kapi pate te chuan an lo nei tur chung chang ti pa zelin an wa chap chu an thleng thuaya deng nuara te unau chuan an lo hal dan tur chu in siamin an hal ngal thuaya melam thataka an sial sa wangle ven thon toreng ma om no wang chuan mei chu alka thata mo tia chuan poi thanga chuan ngate man torin luitung lam chu pan san tam aya deng nuara point thlam cha khai ilovel tak torin wawlama chuan lu san ve bok wa chapro thatka ni to wangin ka lawa ano hal chu akang zo thuaya thingna kang zo ve lo thren khat te chu alamut khurum te chu ombok ma se kangwa lei chu adai ngam to ni da nei thangi po chuan a thlai chicken chu a thlau tan ngal mol maya chuti lai chuan deng nuara chu mau pu chung aron thleng ve mek bok deng nuara chu na mau pu chung hatin tui choi turin luilam chu pan le tangal thuaya lui thlen chuan mui lung del tiat vel tur lungpir deuh hlika om a han ra chuan le satrial moi em mai pani hi alung ra tang charan chuak not maya chulung hnuai chu alo bel tliang hnar mai khuang huak na ang tak mai dulai ti hriat reng mai num hnar mai chu alo om ngat mai boka angai na chu hrelo khop mai chu satrial chu uino te chung tha tak ang mai an nia uite pangang ang maya mamle chummat mai an ni boka an trial moi em mai le ngal no panglo matan tin man han tuma utrok su ang hian an sot ta thar mai le awum zela ma se
an bun lu ka si lo renga chuan an lut bo ta dai maya mak tak main si tang chuan oringot hian min man tum ma lam in man thei chuang lawang khovelom tira ta hi ta hian kan cheng renga tu man min la hmungai lo nang chi hi ni ti hian a hreta maya ani chuan ani chu kathidon nge kadam don tina zota iwan nei chuan idamanga iwan doi chuan thiang ti ringot hian o chuna ron chang le ta athil mu chu mak ti hle ma se an hlo lawin anu pui le nau chu engma hril duri chuang lowa lo thlen le chuan an nu vai mim tu lo kun kat nge la chuan khunge chualam hi kang thanga thalo kan thlir te anga tia chu vele mai khozinga tang chuan o bok chuan kang su se i chhor chuang lawang ron ti le hin a hria mak chu ati hle to mai ma se engma chu soi chuak du chuang lawa ti chuan chumi tu ka tang chuan dam lo ta char maya ana tong vai chuan chung lai si vel ngut chu soi thina wangin a thla tang ani yang ko hongai ni tin ama pangi mai deng le chu a thla ko tu chuna tho chuak ta ni si atong vaya a soi fo thina thlen chuan si chung thingzara chuan kol ting la thar thatak mai hi aloin bang reng maya a khoi po khoya lak chu ala lem lo ma se chu thil chu engtik lai nge alo bo mana shalawa alo bo de maya ti chuan a pha patha chu kopin a chhum ho ve zela ma se kong chhawan chhuwa ma luka lui kora chuna thla chu kal du ta lo maya a ko ho zo ta lo pani mak ang reng tak mai chu hetinga pa in a thla ko ho mek lai hian an kalna chin chu dam lo mu reng chung si chuan aron soi chuak reng thawani thil pakhat han sei tel lukila piler lal war para alai chin te po an la dam chumi po silana ram chuana thil risur sura hria a mu mai thei bok si lo arin ka ta top maya chu vele anu pui in lamadam lo mu reng chuan kadam chuak don lo war paran min ka pani aron ti chuak phongai han ti ani ti chuan deng wara chuan dam ti ni reng mulobina boral ve tamaya chu a satrial muna lui chu tun thleng hian satrial lui ti alo ni hlen ta ni